khualzin kawng tawp lama insawr bing nan Killuaia Awka YouTube channel chu Pathian khawngaihna a zarah buatsaih a ni a. He YouTube channel ah hianin Pathian thu zir hona te, inkawm hona leh interview na te, thu leh hla hmanga inpawl hona te neih tum a ni a. Mizoram chhung leh Mizoram pawna Zofa zawng zawng ten he channel kaltlang hianin Pathian khawih tharna te, Pathian Thlarau Thianghlim pawlna te in lo chan theuh kan beisei a. Chutiang tur tak pawh chuanin khawngaih takin he Killuaia Awka YouTube channel hi min lo subscribe sak a, min lo share a, min lo like sak turin kan ngenin kan sawm theuh bawk a che u. Tunah chuanin Killuaia Awka YouTube channel Pathian hnena hlanna min neih sak turin Rev. F. Sangvela i lo ko vang. Vawiin July nikua 2024 hian Killuai Awka YouTube channel hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka hawng e. I tawngtai ang u. Lalpa, kum a lo liam zel a, hei Sate pa te pawh kum 80 chuang an lo ni ta a. An naupan lai rawngbâwl dan leh vawinia rawngbâwl dan te hi a inang tawh lo em em a. Vawiinah chuan a hming pawh kan lam ngai loh, kan hriat ngai loh YouTube channel tih te pawh hi kan lo lam ve ta a. Tichuan tunlai khawvel kal chho zelah hian hmanlai kan rawngbâwl dan ang ni lo, tunlai khawvel rawngbâwl dan anga kan chet chhoh ve leh hi a tul a ni tih a hria a. Tichuan nangin finna leh remhriatna te i pe a. Kum tlai tawh tak mai kum 80 chuang tawhah hian hengte hi i rawngbâwlna atanah hian Siam ve ila tih rilru i pe tlat mai a, tichuan vawiinniah hian chutiang ti tur chuan bul kan rawn tan e. Hei hi nangman bul min tan sak a ni tih kan hria a, a kal leh zel dan tur pawh hi nangma kutah hian lo awm zel rawh se. Nangina thil i tih loh hi chuan kan mihring ruahmanna maitei chu a lo tawk lo, a lo tling lo, A lo tha tawk lo a ni tih kan hria. Engkim hlawhtlinna bul leh tawp chu nangmah i ni. Chuvang chuan he rawngbawlna ropui tak tunlai khawvelina a tih chhoh mek a, chuang chhuak ve thei tura i siam hi lawmawm pawh kan ti hle a. He rawngbawlna nangina bul i tan sak hi a tawp thlen tir la, mi tam tak Tenah Lal Isua Krista ke bula an lo kun a, i lam an lo hawi a, nun thar an neihna turin leh anmahni nun chak lo te pawh tih chak a lo awm a. Vanram kan chatuan min buatsaih sak kan thlen hma a, he khawvelah ngei hian Lal Isua hi an lal leh chhandamtu ropui ber a ni tih hria he khawvelah hian i Lalram chu din a, A lo awm leh zel theihna tur hian nangma kaihhruaina leh awmpuina te kan rawn dil sak e. Hemi ni tur hian mi tam zawk te pawh min huikhawm sak la, ngaithlatu kan mamawh dawn a, min fuihtu kan mamawh dawn bawk a, engkim maiah heng hmanrua zawng zawng hmang hian he programme hi min rawn tihhlawhtlin sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Rev. F. Sangvelan, Chungchaina in Killuaia Awka YouTube channel te Pathian hnenah hlanna min neih sak a, a lawmawm kan ti hle mai. Tunah chuanin he channel neitu Killuaia Awka YouTube channel neitu Rev. Doctor H. Killuaia hun hmang turin leh Pathian thuchah te puang chhuak turin i lo sawm ang. Hun rei tak atanga ka lo kaihtuah leh Pathian hnena ka lo dil thin. Killuaia Awka YouTube channel chu vawiinah hian hawngin kan lo tan thei ta hi ka lawm hle mai a. He channel ka dil lai hian Pathianin min hriattirna i phalem Hei hi i rem ti em? ka ti a, ka hnena thu a sawi chu Psalm 32 chang riatah fing taka awm tir chein kawng chu ka entir ang che a, ka mite en reng chung in rem ka ruat sak zel ang che tiin mi hrilh a, ka thinlung lawmna in a luang liam a. ka khur deuh bawk a. Chuvangin kan YouTube channel innghahna lungphum chu Psalm 32 chang riat a ni. Tin, Pathian thu sawi ngawr ngawr hi upa lam te kan lo ni a. Chuvangin Pathian thu sawi Bible study neih bakah hian kan tum pahnihnaah chuan inkawm hona nei a, interview te neih ka rilruah a awm a. Mizote hi khawvelah kan darh nasa em em a, mi pawimawh leh hming tha, mi ropui tak tak inphum hi kan ram chhung leh pawn an awm a, chungte chu zawn chhuah a YouTube channel ah hian kawm thin a, chungte atang chuan nun zir tur te tam tak kan hmuh chhuah theih midangin ka beisei avangin chu chu siam tel kan tum a. A pathumnaah chuan kan ramah hian pawimawh tak chu Fakzai vawra inkawm khawm a, kan thalai ten Pathian an fak a, darkar khat chhung hla pali lek Sa a tawngtaina nen Thlarau Pathian pawla khawvel hmun hrang hrang atanga lo entuten Thlarau lam malsawmna an chan theihna turin chumi programme chu siam tel la tum bawk a ni. Chuvangin vawiinah hian Chanmari Baptist Kohhran hruaituten min lo hriatpui teh u ka tia kan chairman te Kan upa pahnih leh kan TK President leh Assistant Secretary te helaia min lo hriatpui a tura ka sawmna an lo kal theih avang ka lawm em em mai a. Lalawmpui kan host leh Rev. Sangvela chungah pawh lawmthu ka sawi a. Chanmari awm ka nia, Chanmari kohhranah ka lawi a, kan kohhran hruaitu tena min rawn hriatpuiin a hi a hlu ka ti em em a, Pathianin kan UTIF min hruai zelna turah pawh a pawimawh dawnin ka hria a, chu chu thuhmaah ka han sawi duh a ni. Awle, tunah hian Pathian thu kan sawi turah Kan lut dawn a, helai hi chanchin tha kan hrilh ang che u, chanchin tha dang hrilhtu an lo awm chuan chung chu chanchin tha a ni ve si lo va, an chhe dawngin awm rawh se, Galatia bung khat chang ruk atanga chang sawma a sawi hi ka han tarlang hmasa a. Tin, pakhat lehah chuan Deuteronomy bung 30 chang 14 inhma nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko va ni. Chuti chuan nunna chu thlang rohin nun theih nan nangni leh in thlah te tan a ti a. Pathian thu kan chhiar te Pathianin mal min sawmsak rawh se. Tawngtaina kan pastor in a nei tawh a, tawngtaina ka nei tawh lo vang a, tichuan kan thusawi turah kan lut nghal ang. Vawiina Kan YouTube channel Killuai awka ka thusawi tur hmasa ber thupui chu i duh chuan thlang mai rawh tih kha a ni a, i duh phawt chuan thlang mai ta che. Tih kha thupuiah kan neih dawn a ni. Genesis bung khat chang 26 leh 27 kan en chuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a siam a ni, a ti a. Psalm pariat chang liah chuan mihring hi eng nge nih, tu nge a nih Engvanga he mihring chak lo tak leh lak tlak loh hi kan Pathian hian min hre reng a, min ngaihsak thin nge maw i nih le? tiin mak tiin Pathian hnenah zawhna a siam a, chu chu ka rawn tarlang bawk a. Tin, Pathianin mihring min siam lai khan thil chi ngaiin mihring hi min siam a ni. Pakhatna chuan mihring min siamna khian khawvela khawl ropui ber ngaihtuah theihna, ngaihtuahna reasoning power hi keimahniah hian a dah a ni. Chu ngaihtuahna khawl chak chak em em mai a, tunah hian van chung sang ber Kan ti a, van sang ber chu ka ngaihtuahna en thleng, tuifinriat thuk ber, tuifinriat mawng thuk ber chu ka ngaihtuahna a thleng a ni. Pathian awmna paradis tih a thleng nghal zel a ni. Kha ngaihtuahna reasoning power chak lutuk kha min pe a ni. Pahnihna chuan ka ngaihtuah zawng zawng te chu a tha em tih thlit fimna khawl ropui tak hi keimahni a dah a, chu chu chhiah leh tha hriatna kan tih hi a ni. Ka ngaihtuahna zawng zawng nula ka ngaihtuah a, pawl chakna, hmeltha tihna te, awhna lo awm te kha a tha em, ka nupui a nih si loh chuan tih te Chutmi thlit fimna khawl chu Pathianin min pe a ni. A pathumnaah chuan khami a tha leh a tha lo ka va hriat tawh hnu a, a eng zawk zawk emaw thlan theihna, duhthlanna zalenna hi min pe a ni. Chu chu free will an ti a. Chu duhthlanna zalenna tak maiah chuan Pathianin lala min siam. Pathianin ka duhthlanna kha a duh anga hmang turin min tui lui theih lo va, Setana pawhin a duh anga ti tur min tui lui theih lo va, min rawn dawr ve ve thin a, thutlukna, decision, siamtu tur chu keimah kha ka ni ta deuh. Chu chu Eden huanah khan Evi leh Adama dah khan theirah zawng zawng in ei thei ang. A lai taka theirah hi chu ei thiang lo in ei suh u. In ei ni la la chuan in thi ang tih khan danin a hung bet tlat mai a. Marawh chu a duhthlanna zalenna chu a pe a, khamia kha a ni a. Duhthlannaah hian lal takin min siam mah sela, kan duhthlan sual chuan thihna leh kan duhthlan that chuan nunna ni turin dan hian min hung ta a. Chu mi hre reng chunga theirah khan e vangin an thi a, Pathian nen an inthen ta a. Khami Pathian nen a inthen hnu khan Pathianin min siamna number panga keimahni a dah, original righteousness kan tih tak mai ang kha keimahni atangin a bo hmak mai a. Tin, a pangana a keimahni a dah holiness kan tih thianghlimna kha Kha mi tlukna atang khan keimahni atang a bo hmak mai a ni. Dikna kan nei tawh lo, thianghlimna kan nei tawh lo, Pathian nena inthen tawh kan nia, Pathian ang chhung atanga chhak chhuah kan lo nih kha a rapthlak em em mai a ni. Chu taka chu Lal Isua Krista Kalvari tlanga thingan chhe dawng a tuar a, sual reng reng hre lo kha suala siam a awm a, nang leh kei mi suala hi kan thihna tura kan ai awh a thi a, nunna leh a thisen min pe a kan sual zawng zawng ngaihdamna tur leh hruk reh vekna tura thisen min pek a kha. Chumi kan va rin chuan thiamchanna, nunna, Pathian fa nihna, a roluatu nihna, a chhungkua nihna min pe leh thei a ni. Chu chu a pawimawh hle mai a, hei hi vawiinah hian ka rawn tarlang a ni a. Tin, kan thil sawi ah khan Pathianin keimahni min siam laia dah number one ngaihtuahna, reasoning power, reason, tak leh tin pahnihna ah chuan chhia leh tha hriatna, conscious, conscience kha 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 a ni bawk a. Tin, pathumna ah chuan duhthlanna, zalenna, free will kha Hei tak mai a hi. Suala kan tluk khan a bo lo a ni. A la awm reng mai a, chu chu hruai kuaiin a awm a, Setana thuhnuaiah Setana duhzawng hlirin Pathian duhzawng tih hleih theih lohna ah kan pian thar hma chuan kan awm a, Setana bawi chhungah khan kan tang ta tlat mai a, chu saltanna rapthlak tak atangin min chhandam turin Lal Isua a lo kal a, Kraws-ah a lo thi ta hial a ni. Chu chu a ni a, chuti chuan keini kan lo piang thar ta a chu Isua kan rin tak hnu chuan, chumi kan pian thar hnu chuan thil pawimawh deuh a awm chu duhthlanna zalenna nei te a kha danin a hung ve leh tlat mai a, Eden-a danin a hung ang tak khanin a hung ta a. Chu chu Deuteronomy bung 30 chang 19 hian chumi a hung dahna chu a rawn ti leh thlap mai a, Inhma nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan Lei leh van ka ko va ni. A la tawp lo. Nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan. Nangni leh in thlah te nen tih tak maia khi a pawimawh lai chu a ni a. Ka duh duh thlan theihna zalenna chu ka nei a ni. Amaherawh chu kan duhthlanna kan hman sual chuan Eden-a danin a hung ang tlat khan nunna ka thlan chuan chatuanna nunna ka nei dawn a. Ni lo chu ni lo zawk a, a chhe zawk ka thlan chuan thihna ka lut leh dawn a ni tih ah kha min hrilh sa kiau mai a. Chuvangin he dana hung ka nih avangin tunlai hian hmanlai atangin tunlai pawhin he duhthlanna zalenna tak maiah hi thalai te rawn suat turin rinna an nei te chu tihchhiat saka awm tura zirtirna te ka hmanlai tunlai thleng hian a lo awm ta a ni. Pathianin duhthlanna zalenna min pe a, lal kan nei tawh. Tu maiin min ti buai thei lo. Ka duh duhin ka awm ang a, ka duh duh ka thlang ang. Sex pawh ka duh dan danin ka hmang ang. Tu maiin min ti buai thei lo. Lalisua hi Kraws-ah a thi lo tih te khatiang ang kha a lo awm ta a nih chu. Hei hi a pawi hle mai a. Thil reng reng zirtirna kan dawn hi Pathian thu nen a inmilem. Pathianah khan himna a ni tak tak em tih kha kan ngaihtuah a ngai a ni. Helaiah hian tirhkoh Paula'n a sawi ta a, Krista khawngaihna zara a kotu chu kha chuti thutah chanchin tha hrang lama in phat in pakaisan hi mak ka ti a ni. Chu chanchin Chu chu chanchin tha a ni ve si lo. Nangmah ti tibuaiin Krista chanchin tha tih danglam duhtute an awm mai a ni tih kha. Krista chanchin tha tih danglam duhtute an awm mai a. Nimahsela keimahni emaw van atanga lo chhuk Van tirhkoh pawhin emaw chanchin tha kan hrilh ang kha ni lo, chanchin tha dang hrilh tute reng reng kha an chhe dawngin awm rawh se. He dan hian a hung leh tlat. Chuvangin chanchin tha hi kan tih tak hi Lal Isua hi a ni. Chanchin tha kan tih tak chu Isua Kan tana lo kalin khawvelah hian mihring eng a lo piang a, bawi eng a insiam a, a thihna tur kawng rawn zawhin rawng min bawlsak a, sual reng reng hre lo chu keimahni avangin sualah ziam a awmin Kraws-ah khan kan thihna turah kan aiawh hian a thi ta. Chuan ni thum thlan a awm a, sual nei lovin kan sualna zawng zawng min phurh sak tak a, thlan khurah luhpui a hnuchhiahin thawhlehna sual nei lovin a rawn tho a ni. Chuvangin, chu Isua Krista thiltih theihna Tana thawhna kan rin chuan thiam chan tirin kan awm a. Nunna Isua Krista awm chatuanna nunna chu kan ta a lo ni ta a. Chu chu chanchin tha ne. Paula ten an hrilh kha ni. Chutiang ang ni lo. Kan duhthlanna danin a min hung. Kan thlan sual chuan thihna leh kan thlan fuh chuan nunna a ni tih lai Pathian thuin a sawi hela ka duh thlanna khi ka duh duhin ka hmang thei ka duh dan danin sex pawh ka hmang thei a ni zalenna ka nei tu maiin min tihbuai thei lo tih chanchin tha te hian khawvel hi a rawn luah a. a rawn bei buai thin a, chu chu Satanic power in hman atangin tun thlenga kan rama a rawn luhpui chu chu a lo ni ta a ni. Chuvangin Paula chuan chutianga mite chu chanchin tha tih danglam duh mite an lo awm mai a ni a ti. Awle, chanchin tha tih danglam chu i duh tlat chuan ti danglam mai rawh, hrilh zel mai rawh. Amaherawh chu i chunga thleng tur chu Pathian lei leh van lal ber i tana kraws-a hmangaih avanga thi te anchhia kha i chungah A lo thleng dawn e ni tih hi i hriat a, i ngaihtuah nawn leh thin a, nangmah ngei pawh ka Krista ah lo kir a tih danglama awm turin ka sawm che a ni. Chuvangin heng zirtirna te lakah hian Zoram, Zofate zawng zawng, kan ram chhung leh pawna awm te pawh hi kan inven a kan fimkhur a ngai a. I duh chuan thlang mai ta che. I duh zawk zawk chu thlang mai ta che. Amaherawh chu pakhat chu thihna a ni. I duh chuan chanchin tha chu ti danglam mai ta che. Amaherawh chu Pathian an hria bawk a ni. Chuvangin kan ngaihtuahna te hian Kan ram hi fimkhurna min pe sela, Lal Isua Krista a kan himna kan duh tawk a ngai a, kan lungawi tawk a ngai a, Isua hi kan tan hian a tawk a ni tih hi a pawimawh a ni. Isua Kraws an kheng be lo tih mai mai te hi chanchin tha a ni ve lo. Mizo fa tena kan mamawh a ni lo. Hei hi Satanic power in mihring a hruai kawina mai mai a ni. Chuvangin i duh chuan i duh duhin i duh thatna chu hmang la thlang mai rawh. Marawh chu thihna Hrem hmuna i luhna tur a ni thei a ni tih kha Bible atangin en rawh. I thlan fuh chuan nunna chanchin tha ti danglam lo i kal zel chuan khitah Pathian nun malsawmna rawngbawltu ropui takah chanchin tha tih danglam duhtu i ni a, Paula ten chanchin tha an hrilh ang ni lo ang ang kan ramah hian i aupui khawvel i aupui anih chuan tih danglam tum mai rawh. Amaherawh chu an hria in a delh che ni. Chu chuan in a khing che ni tih ka hrilh duh chu a ni. Chuvangin Pathianin kan thusawi te vawiinah hian Pathian thlarau thil tih theihna in hmang sela khawvelah theh darh sela Lal Isua hmangaih te awmna piangah kalin Vawiina ka thusawi Isua hmangaihte awmna apiangah theh dar a awmin an venah rohlu Isua pek kan duh a, kan ti a ni. Kan thusawi te Pathianin mal min sawmsak rawh se. I tawngtai lawk ang. Lalpa, thuchah pawimawh tak ka sawi theih avangin hnenah lawmthu ka sawi a, Lal Isua Krista hmingin ka ngen e. Amen.